uboi ni kho shelova kom der chung zong khan thil hria chua ka neya ka chung te ho in min lo mangai zia ka thar le a damdoin kan pan lai zorin in mang anglu tukamin tra khum lai khan ka lo thole trep ani aron ti chuan room deuh hian ka lo mela khatiang thil kha fiam thu na chi ani mi alo ania ching to reng reng su kati chuan min tum khum bar bara Pastor FANU bungsom ni pangana ziak tu Ramdinsangi Ralte thu tak deuh hian mate rin zuali khan upuya nei ka tumbik reng reng leinem ni zan khan khatiang khan ron omlo ma la in hol na nei pui ka tum reng reng lo khati ron om khan ka ruwa man nai ti kholo zo vek zo ka sin kati chuan enge ruwa man na chu rin zuali nei tum tak tak si lo te chuan tinge anjali ril ruha ai siam si nupui nei tur khana ti a lo chau sia aron ti mar mara kathil hril tur cheingun deuin lo ngai tharo o he thui keima ti lo kanu le papui tak ngel po hian an la hrelo rin zuali ka zui na chan kha chu pa so ka chui du wangania amor kan bok don trepa nang hian karua man nai ron ti kho bo zo veka ma se zorin inen kan tan liu liu khang thil khati ni wangin ka ngai dam mai ang che kati chuan makti mel devin min ron mela rin zuali pa ka chui chan chu hria ti du ti ro pasia ma soka pa that tu ani wangani kati chuan pate kha accident a thi ni lovin rin zuali pa so na that mo aron ti chuak hluaya ni e khang thil zong zong a thlen lai khan ina khan ko om velom pasia ma khan ka pa kha tha a vo lai ka hria a kan ina tanga chu nu loka ka pa kha thi chongin kan charani kha khati lai khan fin fi na engma ka nei lova chuba ka no pang mai ka nia wang khan ka hlawa engma ka sei chuak ngam lova tuna chuan ka pa that tu nge nei ti fin fi na zong zong ka nei vek to ka ti hriam hroya ka hre thiam theilo pasia ma chu pate thian thaberani sia chuba ka tun thlengin kan chung ko tan thian tha takalani reng bok sia hria thiam lo mel deuin a ron ti chuaka adikalom song an chung ko ho sakna zong zong suka pa poisa mangan nei vekani so a thian pa poisa ruk sakwangin nuam satakin mi chunga alen thei pha nizan khan in hual na party a khan kan mi som te ma mual pho takaman tir ka tuma nangla in engma shelovin in hual na ti top tumin khatiang khan che ti lo la ve boka nui suk chung chuan ka tia tinge ma khan min hril ve lo tual that tu le afa te za na po nei lo chapo takawak vel ho tlom lai tluka thil mu chak ka nei leinem aron ti chuan rin za mi chu ka lo en vung vunga mate fin fi na zong zong chu police kuta ka the lut vek to a ma se zorin in phubala lo turin min du ve thunga karil ro buai khop mai thok chung chuan ka ti supa kanu nen hre omna min thlen zo zai wang khan tha ve ka chak lutuk ma se tul that tur em chuan ka huai sen tok ve lo aniange athil ti sol wang khan a chunga hremna na tak pek ka du a khang kan nat na tor ang zong zong khan chung ko son tur ve se kan thil lo pal tlang to zo zai ka tor le tir ve ka du ka ti chuak hroya chu thil chu an chunga thil thleng ngei ngei tur chu ani rong bol na kora manga mai thing hong an wo so phi thlak saka hun ve to alom midang an lo ti na zo zai to na phuba chulakin ommol ro se an chung ko tla selai kut kuang ko in lo thlir tluka chak ka nei lo rin zamin ron ti chuan zorini ve thung chuan ka pa tha wangin pathian hmingin ka ngai dam tur thu hril turin min du ve thunga sin kalo ti supa he mei chathin lung thiang hlim lu tuk hi chu o rin zualin ati dan thin zong zong te ngai to chuan an chung ku ati mol phoan omlai lo thlir chu thil chak om berni don veinen hian zorini hi ka tong lawang ti ka van hlau em ani hi om lo se chuan voina hian nungdamin ka om to om si lova ati vong vonga ani chuan eng ti hmalak ngei tuma rinzamin min ron ti chuan chan na fum fe ka pe thei tlat lo ka du dan chuan ka lo ruam han lok to ang khan pasia ma chuman tir ngei kala du fan
chuba ka ni zan lama khan rin zuali te u nau beng hria ta khan an pa kha tual tha thu boya an man tur thu chiang takin kalau soi to a engma tilo ka omle si chuan an mi zia ka enin min ngai dan tur ka mi thla thiam sa ruak mai zori ni soyang khan engma ngai tu chiang ma salo chet lak ringot chu fu berin ka hretalo tual that tu chuan a phu tok hrem na chu mu nge ngai do na chumi ani rual chuan kanu lei pa bula engkim thudik zong hi kan hril hriat ma sak photanga yang inrin lok na pakhat ma om lova he thurap thlak zet hian kanu adeng ani ngat chuan phubalak kan tumna lama hian kan ro pui lo viau mai the ni katia adikalom nutei kalo ngai tu thleng mi lova ruwa man lok angin ni zana khan thil thleng sela chuan ril runat luat wangin nutei hi ni khoshelovin om thei hialin karing chung kuain ron tlangila upazok te zai ngai ril rungai tu na fim puchungin he thil hi kan tianga yang thu ho mai le paljam mai chi ani silova rin zamin ron ti chuan thu soi chu dik ka ti viau bok rin zuali te lamero an re zui maka thu dik kan hria chhuat to wang hian tu na chuan ril ru ha le mang ang deuin an om nge in karing eng ang poin lo in ven tum ve ma sen tlai to ma ani kapa thi dan chung changa ka hriat duang chi chu ka hravek to a mi chapo te hnu niam hun a thleng ve don ta ni hi chutiang ni lo se chuan tun thlengin an re ka ring hau lo rodin puya po ka beto a kan ruam han lok anga thilom tak lo rawa chuan man mo vut lo chet la ka that zok karin thu ka hrila ama poin kumtam takliam to thil thlengani awang hian thil ti zung har sa to dona kan fim khur viau chuangai karing chuba ka kan bel tur te hi min mai lo takan nia an hau sakna hian na satakin tranfunga nei tir don ti hi kan hriat lok anga ya chumi ani rual ro chuan kan fin fi na ne tang chuan eng ti kong ma ina tal chuak thei hau lo thungang aron tia tunang lai khovela hi chuan thudi khia ding chang hlei thei to thin lo sum hian thudi ka din chantir thei lo thina mir theile har sa deuh tan phei chuan ro rel na dik tak mu hi har sa to em a mani dikna po thiam lo chantirin an om le mai thin mi ho sa le nei nung ta ne ro dan hian om zia nei vak lo an ho sakna le ming than na mangin engkim an chingfel zung mai thin zori ni wang liawin fin na le rem hriat na ka nei pha ka ti lo thei lo kapa phubala ka du lutuk na lama hian kan chung kuwa thlengin kan tor pha thei ti lam reng ngai tu na chang ka lo shami alo ka thin rim na hian ngai tu na fim hi min nei tir thei lova enge thil thleng zel tur ti lam don mi alovin ka lo kal ve mop ringot ti na nia thin rim na le huat na hian kong dik lo lama min lo hruai peng thei viau ti ka hre chuak bok doktorin zan khatal dam doina laom turin min tima se engma dam lo na hran rin zamin nei lo mi awangin chhun lama dam doina tangin kanin la chuak ngala rin zamin kanin hual na tur min dana tum wanga na derani ti kan chung tele zori ni beng hriata a thoi point kan soilang ngam lo hrim kanu le papuya bula thupoi mo tak soi tur ka nei thu ka soi chuan kanin hual na chungchang ka soi pui do ne mo antia kanuin boipui in hual na tur kha chetia kan thulani ro chuan pusia mate chung ko ne na hun le ni kan rel that le fu berang alo ti chuan nu in hual na chungchang kha chungai tu po ngai tu boi du to su kalo ti muka ka thu soi mak ti mel zatin kanu chuan boya engei thil soi om zia kha rin zuali nen chuan in hual nei nei ngei chungai sialom chung ko in ruam man na kan siam vek to a nge in hual lo in nei ngal ma in du zok aron ti chuan rin zami chuan nute u boi thu soi kha dikalom athu soi tur khalo ngai thlak sak ve phot mai teu ma se nute i thu hriat tur wang hian in ti pachan ram mangai don ania aron ti ve vata eng thil nge chutia in ti pachan ngai tur khopa thulian tham chu soi reng ta cheu papuin aron ti chuan ka thu soi tur ngai chang chuan an vai chuan min en thapa nu papui kapa kha accident wanga thi ani leinem tha ani kha kati chuan makti wangin an lo ka hau thei boya chu tiang thil te fiam thu tho na chi poni lo top chu kum tam tak liam to thil thleng to ania
eng tia chu tiang thil ron soi chuak le nge moi ni le papuyan min ron ti chuan ka fiam thu lo ka pa kha tha ania lom kha thil thlen lai khan ka om ve renga sin ka pa kha thian pa pasiam anen na satakin anin hawa soram hoi pa son ka pa kha min tha sakalom tia ka sei zo chu ka nu chu thut thlenga tang chuan atla ngal noka hei chi hiani zorini lo soilok kha kanu hian tur thiam don hau lo ti hi papuyanen engkim kan soidu na tual that tu ni mio wangin pasiam man tir chu kan pa fathutluk na ni kapa min tha sakawang khan ke chuan he khovela kapa tia ko tur ka nei ve to lo ani ro chuan zel tang don ani maya kan nu falaka thil ti sual ngai tu chuan na laka phuba kalak ve na chu nep takani zorini pov rinzami ron tha chuak le chuka thinlung takin kaloma chu mai ba ka arin hluanen kanin kar boina zong thok le khata akiang ta duak mai chuani mei chedang kutvuan turin ka thla liam done mokati wangin kana ema ma se kalo be seimi alo thil churon thlengin rinzami tikhana omle tabok sia chuta chapa rin hluan rin zualin puya tan nei taktakatum lo thu le phuba wang chaw zuani ti min hril khan ka hlim rualin makkati ema rin hlua hian thin rim lutuk wang hian khuwa mulo lekin che tala angti khlau boka phuba la lo turin thu karon nge a ma se ka dan thei tak karing lo rin hlua ang mi paril rulian le lutuk thin lung ne sak chu thil thei lo tluka kangai tuk pumin dam doina kan oma tuk thua nei ma dewin josephan min thla pheya kan kaldon rin hlua mel dan khan kanui ti zavio bok athian pa thik lutuk wang khan mai te kha sen bek thenia hetia kan inkar thatle ta ka hian pangchang thar ni berin ka hria athik thua chiat view hian nuam kaloti jok min mangai ve tak zetani ti ka hria chian pha boka in ka thlen chuan joseph po ron lut koi lovin atlan chuak le ngala ka chung ten rin hluanen kanin zui hongot chan chu hria chak lutukin min lo zot ngal chula ka mela hlimna chiar sen lo om hi ka chung te hian an hailo na salutuk tlat rin hluanen kanin kar thu chu zep nei mi lovin ka hril tlang ngal veka ka pain mamboi ka ti reng kha pathianin kan trong try na te min ti thon sak lo zia chu chiang takin ra kan mu ngal mai hi alamaril rudik tak putu te chunga chuana chak zia tilang turin min kalsan ngai hleinem remchang masabera rin hlua chu choya somla in mel thriat tir na fum fe zokin min nei tirang chu atidam duama mang ang takin lalpa ka awa ani chuan ka tong try na tlom tak khamin lo hriat sakreng ani ti ataka ka mo wangin kalom ema kan room lama tlan chhoin pathian hna lom thu soin ka tong trya rin hlua te nu fatan le rin zuali pa tan ka tong try boka anma ni tran pui theilo ma ila tong try pui hian tan ka ti thei sang berani tlat boina chete te ka to zong hi ka chung te kianga ka thlen ngai lova ni zan rin zuali nau te min ti dan zong po kha hengma ka sei chuak lo ka chung te hian min mangaya kalungai chuan ka chung te hian lungai ve ngal ani maya chuwang chuan min chir the na thunoi eng mo hi chu keima in ka pai troi ve mai thin chun thingpuin laia ufelaron lut lol chu phung mu ang main kan lo en thapa enge khatia mu thiang lo mu ang mai phok deuh chuan min en reng hloma nui vur chunga ron ti chuan iron ho tur thu eng mai sei si lova kalkonga te to sul ron tok ta la eng tin nge kan omanga engma min hrilh lok lova hetia ron ho hi ching to mi su kanu chuan nalo ti hlaka ni kanu ril ru tur chu khriat thiam pui khop mai kan sin don reng in kong laka to sul kan to lo nan pathian hne na min hlan thlap thina engma ron soilok si lo wangin an lo tong try pui si lova khatiang lo hauta khani nu kalo thlen to hi ni danga chuan ka hril zia tong cheu thil poimo wangin man mo taka karon chho rum anga ya karon be man ngang lo cheu ani hi ufela chuan bengpot zau chung chuan atia eng chung changa mo chu tiam man mo bakle ngai ron chowa kapain ufela ron ti ve chuan chan na fum fe pe thei tlat lova kanu le pa te hi do tan hril ngai mi lova
engemaw zep thila nei ti chu mel boi deuh naka chuan ka va hre thiam mai pa zan lama karon chho chan dik tak chu soipui cheu ka du'a hun tlem te min pek hri kamamo ania aron ti sapa atong lai te chuan in ring tok lo ngoi ngoi mel pu ka u nau pa fel lu tuk hieng thil chia chuan nge lo ti buai ti hriat ka chak viu boka u fela ka lo en reng lai chuan mate local te kanin bia ka ngai nia i room lama han cholok te ang min ti chuan nui vur vur chung hian nang hi dik mi lo ania son te hi lo thla ka ni mai lo mo ka ti chuan ka luwa min ron nam bulo pa mo lo hian mol te su min ron ti chuan ka nu te pathum chun lo nui dir char chara ka pa po chuan mam boy khatiang thil ka chu fiam thu na chi ani mi alo ania i u kha pastor na za om tak chel mek tu ani kha chu tiang thila chuan a fi hlim ti ka chiang alom alo ti ve vat boka soi to su eng tin nge khatiang thil khain ngai tu thei jok u fela chuan ron ti bai ba ya ka ban re ka chuan vuanin chowat te ang ti pa chuan min kalpui hlok hloka room kan lu ruala min chhopui chan ka zo chuan athil soi tur chu soi chuak khupur dewaniang a thodeu hula khatia thohul hul lo khani soi tur chu soi vat vat te ka hre chak to ania ka ti chuan min ron nui suka mate rin zami enge chanchin kanu in ni zan khan ni khoselawat luk thu min ron hrila ati chuan chu wang chuan mami ta tangin ron tlan ho wang amo mak ti fe chuan ka ti chuak phonga khatiang khan mak ti viau lo te rin zami nen kanin kara hian in hip ton na riau kha om tlata kanin mangai ton ti ka soina ni chu engmala hrilbik lo che ni mel imen phok dana khan aron ti chuan mak ka ti lu ata wangin ka lo nui hok hoka ka u nau pa le ka thian thaber mo nuam don lutuk kalom pui lutuk che ti pa chuan u fela chu ka vakua changa kain lak ran rual chuan he thu hi eng ti re nge kan laka hian je pituma rin zami point engma soibok heklo kalom lo kalaka thuruk in je wang hian ti tau o deuh chuan ka ti thale nu no a mate zamte nen kan pani in kar thu hi hril che kan du'a karon horem chan vele hril che kan lo tum rengalom ma se zamte hetiang ani ta ka chuan tum angin kanom thei don talo ani hi zamte chumin mu pui watanga ania ka lau thong tak zat ti ka mela hian i mu thei mai lom ni aron ti chuan ka lo nui haka ifa mol tak em miron khol mai tur chenia minron khol na chang chu hriala i bial nu chu har to a damdoina chu san fel to ti ka lo hril mai tur che hi nia ka ti chuan alu tuai deuh puata a chutiang si se ka ngai tu kil kel man to lo ka hlau thong lu tuk ti chi hriat ka nei to alom nui vur vur chunga ron ti chuan chu pathian hne na i hlan mi lo ti na em ni ka lo ti wata mate i ho thei em ai chung em te chu thei ngil tura min nga em ni zamte chanchin ka hriat rol khan thing thin pathian hne na ka tong trai ngal vek pathian ring tu ka ni hi alo tia ka u nau pa pathian rong bol na chi ril ru pe thin khan mei che lo buai pui ve ta hi oi har sa kala ti viau mai u engti ka nge kanu te hril ve do ni bial nu nei thu hi ka ti chuan na zam mel em khopa khatia zam chi mangai lo mi hring ta chu pathian in nupui pasal in ne chi thla pung turin a siam kan ni hi keipo ka mangai nen kan in kar ka hril vek to pathian hne na min tong trai puya kan buaina po fel vek to ka ti chuan mate bial pai nei mo aron ti hluaya ni zana tang khan bial pa ka nei velom ka ti chuan oi lo mel lutuk hian min ena ka ring thei lo ka farnu nei chun hian bial pa nei ve ti hi aron ti chuan bial pa ka nei ve thei lo tura min ngai deuh em ni mi hring ve tho ka ni hi nula kalania nula po mel tha le pian thiam ka bial pa ni chak hian tlangwal tam takan ron in tlar thup rengalom in ti thei deuh chuan ka lo ti khuma ma semate ngai zong in ei chuan i rong bol na hi hlam chia phang ti ka lo thon pui deuh che nia setana hian kan pan na lai hian ring tu te hi min ron bei chat zelania phim khur hler o min ti chuan
ka hrialawm chu tiang konga chuan min ring theiang thlem na tampo le tlan chuan rem chang a zel alawm ngai zong wang mai maya ka rin na ka ti chedon ani ai chuan ngai zong ka nei lo mayang khovela hian pathian ai thlan tur thil hlu le tha renga ka hrevelo kalo tia nang hi chi van ro pui tak em pathian hian fin na le rem hriat na tam takin mala som che ni hi aron ti supa ani chuan in bol fai vatla i thin lunglal nu mutura kan kalwat angai nia iron ho thu te hril to hrim hrimem kati chuan engtin nge ka hrilanga abiak theilo kanui na tia wangin biak tina karuat lo hrim hrimalom alo tia ole kan va surprise anga ni mai alom inin mukhat sia lo lom via vin karing nge nang ni pani i kan hriat lo hian in lo in muruzia zok kati chuan room tok hian min mela bialnu chukane ni mai thei ma se karong bol na kal san tur khop chuan bialnu ka nei dui lo ring reng reng em ni mi hi ingai dam thei e mai o aron ti chuan karil ru hi thlir karil ru riawa engkim hi ka ngai dam ha zung zung zel rin zamine nin laka ngat phei chuan tin kalo fiam zui zata isoi zo to em kain bual to don aron ti chula kanu chuan ge thleng min ron thla a felte engthil poimo nge ti turin nei chi ale inawi la hruai tel le ngala ni zana tlaivara mutha dama mamo viawasin aron ti chuan ufela bullet nunga thuwang chung chuan nu kan unaw hian kanin det don mole zana thulom omngai thaturin loin buat sai ro o chuan nu ufela sangai nat ber khatlaya lo siam bokla thillom tur kan ne ania nui varvar chung chuan kalotia engthil tak chunimo min hril tlang ve mai mai ula nilenga hre-chak dewa min omtir kher chu nge ngai na om aron ti chuan nu kan kalania loin buat sai thala ufela po chuan nui hok hok chung chuan aron tia chung kuwa hian nu le pa te mo phurna san zia kan hriata poimo nu le pa te tan hian an fa te en kol na konga hian pathian ron chung zela an kal chuan nu le pa le fa te in kara in po na thuk taka om theyanga fa ten nu le pa te an kom ngei lova an lakan thuruk pon hril ngam lawani chuan kong dik lawan zo vat thin chung ko hlim le in ngei taka kan nom phot chuan hele a hian banram kan lo temlo kani mai hian ka thin rin zami te in kan thlen chuan an lo re thapa damdoi na tangin an chuak chi sia in leng an nei kalo ring ve deuh ngota ma se tu ma an om loe mati tur khopin an lo re deuh thiap boxia ufela la chu zam mel na sa boxi ka phone chu phorin kan khol chinang o ka phone lek kang zau chung chuan ka tia rin zamin ka phone alo pik rual chuan inai omem ka ti ngal thora ome ilo leng do nem ni kanu ten chuak veka mutha dami du karina wangin leng turin karon som ngam chi alo chea ka khuwa har khop mai chuba ka ni zan thil thlen dan chung chang vel po min hril turi nei kalo ring ve ngota aron ti chuan kalo nui haka ka hril chak to lutuk chehi ka zek zek to karon kala kong kabula ka ding mek ka ti chuan oi van fel tak kalo ngai tu lai mek cheini ron kala uboele ka pa po police station an kala karuma ron tlang ngal mai ro o aron ti chuan phone chuka da ngala nui varvar chung chuan ufela chuka siai zawa a chung ten lo chuak vek to ti ka hril chuan adam lo ani lom ni an wangai sak lo ve alo ti muka a tha vek to alom engma nat na nei chuang lova chuba ka thil poimo lutuk chin fel turan neya kati chuan in chunga kanin zuilut ngala rin zami room ka pen lu rual chuan min lo nui varvara angel local vatte ni zan khan eng thil chi mo thlenga aron ti chuan kalo khap vata khuma tang chuan kai thla in room kong kalam hoi chuan ka din tira ka kut chuan amit ka hup sak ngal zata angel nang hi ngei ti hi aron ti chuan ka surprise don chemole number pakhata tanga som thleng chirangai nia chiatran ro le ka ti chuan ivan no pang chia tak ti chung chuan thuoi tak chuan chiar ve mai boka
ufela chukongka nui vurvur chung hian a ron luta rinzamin sawma chiar chia chuan a mit hupna chukala thla a ufela lo ding a hmu chuan a hmui a hup chota mai sen tron tron chung chuan ufela po ngai sak lo chuan min ron ena nui sang chung hian ka surprise na che chui lom vak lovem ni kalo ti chuan lai lutuk hian ufela chu vamela rinzami omdan chuan kanui ti zangang mai nangma ngai tu min karon ho ve wangwanga min ku don mi lovem ni ufela na ron ti chuan kalo be sei ngam mi lo chea ka muthut che ka ham hailom ati chuan kan lo nui vurvura a mela chuan a hlim zia chu ka mu thei kan thut fel hnu po chuan tleirol angmai in alalai deuh truta nangni pani hian in kar thu hi kalaka hian eng tiare nge zepin lo tum reng renga nui du mi lo chuan katia rinzami chuin thiam lo mel ngang mai mate i thian nu hi ti boi reng to lo te dam lo ani hi ufelan min ron ti chuan kalo nui hok hoka ani chuan in hnuai lama kalo zu chukange chan spek in ngain ka hria ma se chi thla oi lo kati chuan ufela chuan amak mate khatiang zong khan fiam thu tho ji su min lo ti hlura ole ka hria ka kalsan tong cheu in hun nei tlem te hi am takin mang ro in hunein trane ti chung chuan ka chu san ngal da ya keima ka om chi chuan rin hlu ka ngai kher mai ka bechak viau nai na buai ka ring box si zinga tangkhan voi khatma min ron bele to mi si lova han biak masak ringot la ka ngam bik chi si lo kati tur shelo chu sofa chuan kamu ara ni zan lama ka tlai wara wang chuan mut chuakin min ron sem che ya kamu hil ngal da ya kabul lo kanui hak le phun deuh sep ri ron omta ka chuan chiang lo riai hian ka hara ka ngong chu lo nangang mai kamit kamen rual chuan kamut naip chi sofa chuan ka u le rinzami chuin serial hian an lo thudu na ham bai chung chuan kalo mu hil da ya lo mole karon bi thlang cheu ka tia sin le ka ngong tuai no pa chuan ka tia nula ve si nar ring lutuk khatiang ta chun tunge nupuya nei duang che ufelen ron ti chuan mo ka nar ngai der silova avan maktak kamut dana rem lo lutuk wang ani chiang mai min kai tho mai tur cheulom kati chuan rinzami chuan angel yu hian a fiam mai che ni kha alo ti vata sana ken chuan lo tlai to ngang mai kalo mu hil rei hle mai ka ngong nat dan hi mak ka ti renga kan ho to mai don em ni bazara pen koilok kan ngai don sia kati chuan ufela chuan nia zamte kan ho to mayang loin enkol thar o ati chuan rin zami chu lo bungat ngata in kai riarin ufela nen chuan kong kalaman panduna anin me takzet pum khatanin siam hun tur nen lam kalo mitthla man vek peka khati chin kha kan chiar man to kan le ri tae lo in veng phim khuru ula covid laka lo him zelang cheu soita kang khan ke ni po chhun zan zomin duty kan chuak thina tong trai na lama te thei chuan min lo hre ve reng thin don nia